March ni somni pali sang ni somni paruk thole ni ania bazar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan nimin khan Iran indona boruak chu tlemin ron vodai le ta dewa Iran ram power le energy siam chu na mun te beya vo na chu ninga chunga ta na kalpui ri lawang ti apuang Trump hian US le Iran chu ni liam ta chung khan in bia in an boina ti re dan tur chung chang an soina in biak na boruak tha le hlotling takan nei ni in na soyani Trump hian ati dan pa nga in Truth Social a hemi chung chang hi horopui hlira ziakina posa ni liam ta chung khan USA le Iran chuan mi dili sakan in rem lo na zong ti top na tura in rem na nei tuma in biak na boruak thatak le hloting tak kan nei ti lom takin ka puange ati ani Trump chuan kal khat chung in biak na nei chun zom le ni theinan US sipai te chu an chel le dan tura ruah man nan nei te da tha a lo chol ri tura hriat ti ran ni thu asaya in biak na le soi ho na khun khan tak ril tak le om zenei tak be chan hian tunkar chung in biak na nei chun zom le ni dona hei wang hian Department of War chu Iran power plant le energy infrastructure te bei tura ruah man nan nei te chuninga chung lo chol ri turin ka hriat tira kanin biak na kalme ka zirin hei hi lati danglam le theiani ang ati bokani nimin lama pon tawngin Trump hian Iran chu Strait of Hormuz an hong lawani chuan an energy siam chuan mun poimo te beya awawa Iran point an power siam chuan mun te be ani chuan na takan chan le tur thu an sei ve ngalani kha President Trump an Iran nen in biak nan nei nia soi hnu lok hian Iran chuan thu chu siamin Iran beile na hlawa wangin Trump hian a thu azuk ni in an soi ve thunga Iran state media chuan exa post siamin Iran chan le na hlawa wangin Trump chuan darkar somli pariat huna tiam chungchanga a thu azuk le ta antia US in Iran power plant te be ni chuan heng power plant te hidin thal le ni ma chuan Strait of Hormuz chu kharani anga Israel power le information and communication technology man ruate chu bitumani ang antibokani heti la hin Iran state media Meher News chuan Traman US le Iran anin biania soi chu Iran in an hriat puilo thu an soya Iran foreign ministry chuan an then ramten boina ti re tuma man lak chuan hriat puila in Iran chuan hemi chungchanga hian ngai dan nget takan neya he boina bultran tu hi kan nilawa boina chinfel duam hala tu ta hian Iran nilovin US ne na du na ten thlen turani anti ni in Meher News sian an tar langani heti lai ve khian Iran Defense Council chuan thu chu siamin US le Israel in an be ani chuan Persian Gulf pumpuya naval mines kamin longin an chil pu atur mai pi lama waw kama tanga ti po thei bom te po kam telani ang tin an vau ni in Meher News sian an tar lang bokani US President in Iran nenan in biak thu le boruak thaom thu a sai hnu lok hian tuyal thei thlit fim lo man chu dollar za som palia tangin dollar za pathum point pakwa pakhata ata thanga la ni khat thil thua tuyal thei manatlak niam na satber tumani Iran in doutana tangani somni pathum liam ta chung khan tuyal thei man hi asang zong in a culture chara February ni somni pariata tanga chutin za somnga panga zetin tuyal thei man hi asang to a International Energy Agency IEA chuan tun tuma tuyal thei har sat na hi sangha zakwa somsari le Russia le Ukraine in dona wanglaya har satna ai po in anasa jok ni in an soyani IRGC ho to senior Abdullah Haji Sadegi chuan an mel ma te chuan la hriat ngai lo ma chon tura in ring turin awawa mel ma te hian thil makina pan mek ti hrero se an la mu le hriat ngai lo chuan hrethuai don ani atia Islamic Republic hi in petura du tu te du na chu thlana phum bo vekani ang in pek na hi in hne na rap thak berani ti zirtir na dong tu te kan nia atopa hne na chu kan ta turani ati ni in Iran International chuan an ta lang IRGC te chuan a voi somsari pasari nan Israel ram le US military base te an beile mek ti an puanga US President Trump thu soile athil ti in mil lo lutuk chuan a bum don lova indonan chunzom zel don ti an puang ve bokani nimin khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Israel Parliamentary Intelligence Subcommittee ma thu sain tuna hian Israel chu alakal ngai lo naramakal turina in bua sai meka Iran po ala hriat ngai lo narama kan tirang an tu chemeka keini kan ding chang meka ni ati Israel sipai te po in nimin khan thu chu siamin Tehran khopui chu bom mangan be chun zom thu an puanga Iran ral thuam siam na le da na mun poimo te chu na zoka be tura ro man nan siam zel thu an sai bok Israel Air Force te chuan Tehran khopuya hian IRGC mun puan bom ni in an soya
IDF te chuan terana IRGC hmun pui hi civil mi te omna hmuna a awma wangin civil mi te torna thlengtlem theiang beran bei thu an soi bawk ani. Iran Parliament Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf po in Foreign Ministry thu chua hi thual nonin US nen in biak nan nei lo thu a soi vele boka. US nen in biak na kan nei lova. Tuyal thei sum don na ti dang lam tumin US le Israel hian an tan mek na chir du man chua san thei be sein thu dik lawan vor darani. Iran chuan min beitu te hi anin chir vong thlenga hreman ni kan phut tlatani atia. Iran official te chu Supreme Leader le mipui te hnua an ding zelani atibok. Iran indona hian nimin thleng khan Iran rama mi sang thum zani som thum man thi to a. Hengzinga hian civil mi sang khazali le paruk antela. Iran point Israel rambaka gar ram sang US sipai hmun poimo te chu drone le missile manga bein US le thopui te poin an tuarna sa ve hle a. Heti la hian Israel chon Lebanon na Iran thopui Hezbollah helpol te laka indona puangin mi sang chuangan thata. Magdaduai khat aya tamman ral tlan to ani. Manipur boina mizoten kan chipui te kan ngai sak ang khan. Iran indona po hian khovel hmun sanga Iran lamtang te chuan Iran mipui te tan thei to pan lo chu ave meka. India ram Srinagar khopuya Central Park a chuan Iran Supreme Leader Boralta Ali Khamenei thalak lian tak tarin Zabilal le Hassanabad venga sia Muslim te chuan Iran mipui te tanpuina turin ve buran lo khon ve mekani. Nimin thleng khan helaya mipui te chuan Indona wanga har satna na satak tuar mek Iran mipui te tanpuina nan nei ang ten tho khoma. Poisa te rangka chakle tere ulam chi te lir thailen ran vul thlengin an tho khoma. No pangte po inan poisa khol boman poisa te la chuakin Iran mipui te tanpuina hian an thoa. Kashmir ho hian an fanu te in nei nan chom turin dar mga siam bungruan khol thina. Chung te chu Iran mipui te tanpuina nan tho zinga atela. Kashmir politician tren khat chuan an thakhat lo te an tho bokani. Iran official te po in Kashmir mipui te tanpuina ta nan nei ang an tho khom chu lomo man ti thu eksa an posani. Tunlaya soihlo ber jukar masa zir topnia IRGC ten US in do thona chuan vor. F-35 Lightning II an ka sak thu khani a. IRGC ten F-35 jet fighter an kap ti an soi nirngot ta se khovelina oilo mai theya. US point F-35 hi ka ani a. Man mo takin trumtirani ti an puang ani kha. IRGC te chon surface to air missile mangin an ramchung bansanga thoklai F-35 Lightning II fighter jet an kap thalai video hi internet a anti chuaka. An ka hun hi Iran rama mars ni som ni jinglam dan ni le mini som nga khani in an soya. He in do thona hi atlange yan hriat thu an soya ni. Heti la hian US Central Command thupuang tu Captain Tim Hawkins chuan F-35 jet fighter hi Iran rama raldawa ka line ka ani thu le. Man mo taka trum thu a soya. Thona hi him takin a truma. Pilot point nunna chan lova. Adin huna tha ni in a soya. F-35 fighter jet in emergency landing ati angay na chan hi chui chian meka ni a. Achanan la siyat chian lau thu khati ilay khan CNN he na a soya ni. Lockheed Martin Company siyam F-35 Lightning II in daw thona hi tunlay in daw thona zinga changkaang berle thabera soya ni a. US chuan he in daw thona hi tunlay khovel in daw thona zinga thil ti thei ber ni in an soya. Single engine stealth fighter ni in 5th generation jet fighter ani a. Apian adang lama radar man may thailo tur man ruam mangin air defense system thaberber po paltlang thei tura duan ani a. Pilot chuan on board le off board sensor mangina chevela thilom dan chiang takin na hretheya. Wansanga chaktaka thlok chungin thona dangba ka leisi paile longsi paite hena data poimo athon reng theyani. Indo thona siam tu te chuan 5th generation stealth technology hi ne theilo invincible ang hialin an soya. US le thopui ramten wansang indona tanan man ropoimo ber abek bona tanan voucher ani a. Thona pakhat hi dollar magtaduai za ay tam manani. Hetiang taka thona tha Iranin an ka fu thei tamai hi khovel mithiam te poin makantia. US mithiam ten radar bum thei tura an duan. Stealth technology chu Iran hian an lo makhal tamai em ni ti te. Engtin nge Iran hian stealth aircraft lo treka. Lokap thathei air defense technology an nei ti te chu mithiam te ril ruwa zona om ngal ani a. Iran mithiam te thiam na hi US mithiam te thiam na ay na sang nge. Ramdang mithiam ten Iran an pui ti te po zona om thei ani bok. Hei mai hi nilawin stealth aircraft
khowela radar thaber ber poina hmu theilo turangai Iran in an kap tha thei ni chuan US le Israel hian thlawna hmangin Iran an run zel ngamangem US le Israel hian Iran hi an zuam sual dawn em niang zona chan sian lo a awm mek ani F-35 fighter jet hi stealth design ni in radar thaber ber poina ron thlen hnai ma chu hmu theilo tura duan ani a F-35 jet fighter pilot chuan hmel maradar te chu a hmu ma hmu in a awm tiang hriat hmaina ka hman ngei turangai ani boka hei mai baka hian hmel maradar system chu hnathok theilo a siam thei tura duan ani boka heng zong nei chung hian Iran chuan an lo kap thla thei tlatani Iran hian an kap fu ti chu zeb rual ani lova US CENTCOM 2.2 chuan F-35 thlawna hi US base pakhata hman hmo taka tum tir ani a pilot a him thu a soi wangin thlawna hi a chian erin om boka thlawna hi lo chelu tuk lo po ni se Iran hian engtin nge ka fu thei ti chu khovel mi thiam te mak ti a chan nan nei lo thil alani tho ani bazari lo thira wangin kan lo me